Movie kan den autori slanted tian ya. Mani melalung oilo avanga plastic surgery ti vengot boina na men lo tok zile ta si chanchin ani. Amonom viau film chule. Chinese mai chano pang John Huang hi alo langa. Anu le patanen USA hian an cheng me kani. John hian limlo na riau ani. An sikula athil tonten an tilim lo thin ani. Apa hian athei top chu in amut han tinun sakte chu an tum ve bok tak na a John hi akul rai mai ni classroom a chuan ni dang ang bokin achunga no pang then khat an lo chele ta mit meng zim chainom na ngei mai kha an lo ti khum vel ta ni mai chano pang dang bola chun cho ei tura awa thut ve lai te chuan an nar an lo hup vel thul achom me arimana an lo ti ni ngei tur ani apa hi he sikula hian ti fai tu na athok ve a emitlai hian napoi mo taka wangin a homa arem lo alo ni afanu John po chu hotamai lo chuan a om veri ta a zanalo ni chuan party hi lo oma chumuna chuan John chu vakal ve in chu misikula nula chelo ber mai prom queen anti chu anu thlang alo ni keini chuan miss kan ti ome he athil mu hian John ril ro hi a ngongin a kai throi chho zui viau don ani kumtam taka zuang dor te ang John poka alo lian ta high school kal rual alo ni ve to ani John hi nulam mel chia ani hau lo ma se amela hian alung oi tlat lo anara aboya abit mengala alung lom akim hek lo heti hian mek apa in che dang lam reng rengina huna mang ta thin ani anar te chu clipin che zoom atum te reng em money a phone chu la chokin filter mang chuan sap ang dewin a in chwa ta vela chu filter siam tu company te atang chuan message adong zui boka kan filter mang tu poimo takini van nei na idong do ne an lon ti ne anu nen do karan ki lai chuan make up hi imang vak vaka boite atelo po hin mail atra mm thousand anu chuan atia John hian engdang angai saklo anu tu soite po hi abeng lelama aluta lelama chuak aningot mai ni sikula India lam chuak thian nu anaya aming Brinda ani John ni rilro om chun chu prom queen ni ani de top mai he anin bek na po hian asai chuaka a thian ni la hian alo ngai poimo sak veulo hun khoral na mai ni hello ti saka ankla za hian nula pakhat Olivia hi auma ani hi prom queen ni chaw atum na John tan hian alapoi mo viau don ani John hian an nam Chinese la hi angai thlapai ta truck lo anu nen motora an chuan dun tumin anu hian Chinese la apply te hian atan chuan bengcheng maya achang zo to ani anam akal san red ni khat chu John pa hi anathon na mun meu sa chung ko in pakhata hian thil atike hlauh maya chu thil char a han tum chuan alo at thi ta mai ne tisen po chuak tam viau in lama apa chuan akut aliam chung hian a ai o na tho chun jom tu chuan John hi angen ta a sheril lu tak chung chuan John hian apa ngin na chu alo pom ve ta mai ni zana te chuan mumang alo nei a an class a chuan prom queen a an lo thlang vel ani khatiang kha ni athila chil chu thalak filter company Ethnos khan message ron thon le ta anni hi company rin tlak anni nge spam jok kan thra chho zel don ani an skula te chuan campaign te naw anei chota a thalak poster te chu atar chhota vel ani mi te vote a beisai an hall of fame mangreng prom queen lo ni to te an thalak an tar na hmuna te chuan akala sabdula sambuang nei do lir anni ti te chu awa muta ama ain ena a prom queen melo ni in ain theta hlia mai tlai khat aina ho chu anu le patte artificial hai le John hian samrong avarin alo thlak tak dei wang alo ni sap nula nga in lak blend ve achak tlat ipian pui sam kha anal dei jok sin le an lo ti sak po in enga ma angai saklo a ha thlak chho to riu mai sikula de chuan a samthar nen chuan class avakal le ta an class a la le thil ti thei tak Olivia te khan iwa in me ve tin ti eldo takin an lo comment ta velani a thian nu po khan a hrethiam lo viau mai an mani an itum lu tukani originality i hlau zota an lo tia
ama mangai tu te hian John tlan chak lutuk hi ti mon deuh tumin tran nan lo la a ani la chu atlan chak so ang hi ani ber adin mun hi amalama khor khurum thuk tak a om sia Olivia hi kan sai tong khan hu hang hi anga riawa ami thlopa piang te chu prom khuin ni turin tlin na chan san nei sang bi ngei don ani hetiang hian ewang hian nula than khaten an tlon viau nge tum khat real san siam na Olivia hian Joan is sam a hen en chik deuh chuan a chunglam aladum ti te chu a muta a soi sel sak zui ta ni blan ni chak tan samdum nei arem tat lo nom lo ti ril lut taka om lai chuan message dong zui le ta Ednos company te bok khani in isama boina inayem a free in kan lo chin fel sakang che ti hi ron thlenga ni address an dang hal boka chu address lampan chuan kalta andor chu alo thimrui mai ni arap om lek mai ladeu taka tang hian papakhat hian aming hian aron kova kongka chu hongin chu huna chuan na lut ta a chunglam chu lo pa ngai viau receptionist chuan alo chi bai thoya doctor aron lang thoyang atene TV ate chuan surgery ti ton ya in soite anlim zele a lo thlin zia mi de chu ti ve tura an du zia soitu video hi an lo play choya minute reilo tan hu chuan doctor Willie ron kalin ani hian thilom zia an thil ve ta zar mai ni asam enti tura kal ni sikha vunrong chung chang le mingo ni lo awanga en ran na tok atam fo thu te chu asoya technology changkang tak manga mail le vunrong zong an thlak thei dan te chu asoi ta ni nam pakhata tangin namdanga an thlak lok thei thu te chu asoi zui bok John hian chu tiang te chu thil thei ani donem ni alo tia atak taka chuan thei tak se atinge yang doctor chuan thil thei ani zia chu soin an receptionist te anna thok tu dang le ama ngei po ama chuan mi hang ani zia ti lan nan thalak te chu a en tir vela hetil hian da ka ni chau amamo a email an dan turai du ithlang mayanga kan ti fel zui ngal mai don ani mase inule partnership puina signature ero kan mamuang doctor chon ti a John hi a min chiang to hle mai hemini hanan ule partnership puina ani lo wang hian asam chau a thlonin an khoi sakta ni nidanga chon John chu apa ai mi hausa identify tu chon kalta a nu ber chuan a kar le lama vacation na ya anjin don awangin identify angai lo tu thu te chu a soita ni sikula an kal le nu chuan a poster ta teka an lo cheirang na sakhop mai John hian ti tur ho phur om tak mai ala nei chu anu le pa te signature lak ani fil tripami tur nu le pa te signature lak anga ya ti in do ta soita anu le pa te la chuan chair manglo chuan an lo sign ve mai boka John chu a tho huai mai atuka chuan surgery ti na muna chuan a kal le ta major operation mel thlang danglam hlok na chu ti atum ta ni an ni chuan an lo boi pui thoya an soyang khan darka rei tak po an khoilo khol changkang takan mange ye John chu lo hara anin lam apanta anu le paten an lo mu chuan tunge ani an lo shet ta hau lo amel adan tak vek awang ani tuna zet chuan sap nola mel chia aputo ani China trong mandarinin keima John kani a hanti ngial po chuan an oi theilova pa ber hian in I hai ani ti pa chuan nam chua atumta John ero chuan an fanu aninge ani ti an hriat theinan mirang te hriat lo tur an chung ko bil thil te chu a han soi vela anu a chuan surgery ti thu chu apuang ta ani a surgery ti na pamphlet te chu a mu tir ta engtia ti thei nge ni ngai ti in an thil hai nu pa khop mai mak an ti lutuk chu an en tlok ta mai ni engdang soi zui lo chuan etnos office a chuan an kalta kan fanu chunga hian engthil nge inti a mel ngai kha putti le ro an watita doctor la chuan thil thei ani tolo mel thlaki permanent ani tlatani alo ti thunga khoria he surgery that ziale a tha zonga ngong anei chho tur zia in le hre chho mayang ati nuwa chuan in nu pa point in du phot chuan kan ti sak ve thei chu discount kan pe bokang chu ati zuya an chua san tari topani ama ai khan John hi alo mel thata zok nge ye ma se a Chinese ni na a hlau to a lem to tlat anu le pa te hi an lung oi thei thlot lo
I Chinese ni nakha ishal tamai chunia tia an hau chiam nu chuan Joan hian tunchen a chuan Chinese mail kaput awang khan tu man min tin to don lo ani ative tlat thunga apa ngai po hian ka fanu kha abota ati thlot ani Joan ero chuan mail tra ain ti le a dar thlanga te chuan ain en ngoi mai ni ma se achala hian vun chori amua apot thlazui ta ni thil diglo om chhotan don ang le mai amel thar nen chuan class chu akalta a aming po thlakin grace ani thu asaita ni amel thar chu alak chho puidon veo mai alo star ruk chin tlangwal pakhat te khan alo bethat le ni chun chon ai lai ti chuan Olivia kha awa muwa ani po chuan alo bethat to le ni alo thu vero ti in do kan chu an kil hauta a Joan ngei po hian Olivia thlopna nei atum chole ta prom queen ni ngot kha ala chak ani miao sa inan ti fai thin kha anjin bauti angai to chuaka party hoi hot atum ta Olivia te hi asom ta ni anhan party ta nge ya nuaman titlang viau asanga ain modun lai chuan Joan hian prom queen ni tura athlopna Olivia hena hian adil ta nge ya ani chuan kanla riang chu atita ni an parten ti top ma chuan Olivia hian mi te chu akau khoma Joan aming thar Grace prom queen ni tura athlop a endorse thu chu apuang ta ni an party zo ina a ho chu anu le pa te kha an lo lameng renga an lo chu achala aleng rei lutuk phone la thei box si lo chu an lo hau shep mai ni ani la chuan an thian te na akal thu a soi thunga ado he chho ta veu mai atu khwa alo warta a Joan chuan a mai vun dik lo chu a mule ta a surgery ti kha a fulo ta veu main alang makeup mangin a thup moi ram samani doctor ne na chuan a vakal le ta a doctor om lo thu an lo sia nu pakhat hian side effect ani kha hethili mangla adik le mayang ti in cream le tape a petani chu thil chu in lama chuan mang ta nge ya engamo chena tan chuan a boina chu a ching fel ve theile ta ma se anu chuan chanchin lom lo tak a hrilta apa kha ana thona te khan an ban thut thu a soya in nei tu ten an ina party hoi hot ani ti an shet chua khan an na tok zong an ban vek ani anu hian ati a he thila hian in nam noim ti in anu hian a chua chal ta ni Joan la chu alo phana samaya he teng te tura minan ngai ngot mai chu in timak e mai atita zeka hun na lo le sheta prom night party kal tur chuan Joan hi moi takin in cheya anu le patela chuan an lo ngai sak du der lo an boy na no boy ni proma chora bel pachar thar nen chuan an lam dun vela nai taka anin mel lai chuan a mela danglam na omti angai zong hena muta rang takin bedroom a chuan tlan luta chuti lai tak chuan Olivia alo langa ani nen chuan an ching fel dun ta ani announcer ni alo ding choka prom queen arun puang don ta khami kuma vote mu member an prom queen thar tur chu Joan ani thu aron puang ta ni an open te ta lo chak to chu atopa chuan ani ve thei ta ma se chu minute tur chuan engthil nge ti a khraung te chu alua chuan an vo saka a hlim hle ma se a sak mel thatak ero alo soi che zo ta vek mai a mel chu atol tapur mai ne mi te chuan makti ran thlir ta thuap mai chu thil chuan angong na lutuka Joan chu athi dang zui ta mai ne a han har chuan in nuam taka hian alo oma Olivia te chen na mun alo ni adam le mayang mangang su ti te in alo nem vela Olivia pa po hi lo langa ani po hi surgery ti to alo ni an nam tak chu Cuban ani a tuna chuan mingo ang che an lo ni ta thil chiang taka lang ta chu Olivia hian Joan ni na dik tak hi alo shevek alo ni Joan chu an ina chuan a hota a lim taka anu le paten do kan an lo kil dun lai chu a hmuwa lung che takin anu chu awakwa thoya a mel lo cheta vek chu an mu chuan how mai lovin an nem zui ta zo ka ni apa chuan America ka kaltir khan nang ang bok hian an mani ang ni du na kanaya minti boy thin le ma se nuwa chuan mani nama chian na kalo nei ta a
Chinese takin ka American chawtani ti thu chu ashrila mani nama chian ni apoimo orenga ni atu ka clinic a chuan angkal ta a min lo tam le mai atopa chuan doctor ama boy pui tu kha an muta a anila chuan chuting ota siam that thei ani to lo email original kha ipu thei to lo wang alo ti sak zuya apoi zauta in lama chuan chuan lung chetakin a mai vun chu po thler tumin a bei ta chiam maya in china in akhat ani khati zong kha ani e movie tang hian zir chhuat tur kan nei nual mani mela lung oile mani nama chian hi alo poimo khop mai